Zamzo Production YouTube channel thir tu te in sawain chi boy kan book acheu ole tun tum chu international politics news lampang in luchil don te ang UK chuan kumruk chungin prime minister panga anei don mizo politician te angin lal thut theng le shwai tu ni na hi an kei puisa ho ve lur lo tia chiang le British Prime Minister Liz Truss chuan chorkaruk so prime minister ani nu October ni som ni sang ni som ni pan ni nga ni khan 10 Downing Street, British Prime Minister Titsen Nakota Aban Thua Puang, Liz Truss British History Prime Minister ni Ray Lauber, record Asiamani. Aban na thua soila hian apasal hak ole ri chiwan alaudin pui nge ani. Truss kumruk chunga British Prime Minister bang palina ani a. Ama thak tu chu kumruk chunga Prime Minister pangana ani don ani. Khovel ram ro pui ber launi to thin tuna po khovel ram ho sa te na pangana. Lani thei heram ro pui tak politics si achiri ta viau emni ti zona theyang thil chui mi te chuan British politics hetianga ngial nget lo ang reng taka a chan ni theya an soi te chu pakhat na chuan hroi tulu bora ngaidan in person na san lutuk le in ngai lo na satak a wang nin an soi Brexit chungchanga po an ngaidan a in ang lo na sa a adang le chuan mithiam jok le changkang jok te aya mi puinol pui ngai dan da poimo lutuk na chu a chan pakhat ni theya an ngai bok ani tin political system thatok lo le shwai tu bor chak tok lo na te chu hetianga prime minister a in thak section hian an soitel bok tuna kan soimek British politics chiri chho hi kumsang ni som parkwa prime minister David Cameron an Brexit chungchanga mi pui te ngai dan ala ka tang khan a intran ati thayang Brexit ti hi Britain til exit ti kai kop mai ani a Britain in European Union EU chhuahsan ro se tia campaign soin ani David Cameron hi EU chhuahsan du lo tu Britain hi EU member ani zel ro se ti du tu ani a ani chuan mi pui ngai dan la in kan party chunga in hial na top theilo te hi are mayang ti bai sein mi pui ngai dan alata ani kha ma se rin lo takin British mi pui tamjok hret chuan European Union chhuahsan du zong in vote an thak tatlat maya chuan British mi pui te chu na sale zualin athen rangta ani politics le economics lama mi thiam zok te chuan Britain in European Union a chhuahsan chuan he thlir karam hi are thei tel telanga khovel politics a po apoimo lo sotang ti chu an ngai dan ani engpo ni sai Cameron a chuan mi puya a ngai dan le du dan chu achak zo talo tiasia abang mai ani David Cameron aban nuwa Theresa May aron prime minister velea ani point thil aron chut suale tatlat in thana nei ila mi puya tangin ne na lo chuak lo ila kan politics chiri hi are mayang ti bai sayin kumsang ni som pasari khan ahun main in thana abuat saya House of Commons an party chakna chu a hlo ta dai zoka tin Brexit chungchanga party chunga EU chhuahsan du tu te a hne tlat lo prime minister ani angin European Union hroi tu te po Britain in EU chhuahsan dan tûra in biakna te po anei pui ve nge ya mi puin EU chhuahsan du zonga vote an thlak awangin danangin EU chhuahsan tur chuan ma ala ve tinani ma se EU chhuahsan dan tur aduan draft agreement chu parliament in voithum a hno saknuwa abang vele ta ani kumsang ni som pakwa EU chhuahsan du tu Boris Johnson chu Conservative Party hroi tu atan thlan in Prime Minister aron ni vele a kumsang ni som pakwa December thla ahun ma in thlanna aron hoi hot vele a ati fukhop mai Conservative Party chu amalin hne na aron chan puya kumsang khajakwa somret pasari nuan party an chakber tu mani ti chuan Britain chuan January ni som tum sang ni som ni khan European Union chu chhuahsan ta ani Cameron sarkar po ngial nget chho deuh tûra bai sai ani ma se covid shipui halo lenga Boris Johnson hian angai poimo vak lo aniang ama ngei poin khuak khiran dan te abo chi a poisa te choitir ani ngeng he a British mi pui nuain hi aya tam covid wangin an thia Europe ramzinga covid wanga thi tamber record an siam ngeng he a Boris Johnson hian soise la hlo ta hle a chuti line European Union chhuahsan tûra campaigner langsar ber ani chung khan EU ne na nget taka kumtam tak chung lo in zomto Britain ramin EU atanga an in zom na ti cha chaudan tu ruam man na mumal tak alo nei bik lo ti te alo lang chho ta zela
September ni ruksang ni somni pani khan Prime Minister Office chu a chhuahsan vele ta a Liz Truss hian athak ta ani Liz Truss ban chan hi chu Queen Mary University London a Professor of Politics Tim Bale chuan a mole dan tur duang silova chia ti tlem policy anai wang chu mi puin andu lo em wang ani berin asoya tin ama Liz Truss le Boris Johnson te tiamin an party shoi tu te an nge thailo na chan ber pakhat chu mi puin hne na an thil ti thailo tur tiam an chin wang ni in Bale hian asoi bok engpo ni se an ni chu mi puin an ring zo to lo deuh emo ram shoi na an kalpui dan chu mi puin an du to lo deuh nia an hriat chuan ol sam takin an bang mai zelai tak hi kan mi zo politician tenen anin an lo na lian tak chu ani keini zong a thei chung chu hruai tu ni na te thu nei na thu thleng te hi kan kei pui sa ho hlur mai ani bera Indian history zir intizir sang deuh hovin sap ngai san lo te hi min zir tir han tum sa te thin ma se an ni le keini hi zong kan in ang lo deuh chu ani ngai san lo hi an har tlat thin ani Ukraine India mi omte Ukraine chhuahsan turin riatir Ukraine Indian embassy chuan in dona thlen mek na Ukraine ram chung boruak chezel wangin India mi omte chu arang thei anga heram hi chhuahsan turin riatir Kifa Indian embassy chuan thu chu siamin Ukraine security din hun chezel awang le tunhaya ram chung hun sang in beina na sa chauzel le mek awangin India mi te chu Ukraine jin lo turangen anni Ukraine India mi omte po arang thayanga chhuahsan turin ngen ani bok ati October ni som pakhata Russia in missile engemaw zat manga Ukraine khapui Kiev abei tharle hnuwa Indian embassy in thu chu asiam voi hna ni kumin February thla Russia in Ukraine arun nu khan sarkar lei pui chuan Ukraine ma India mi omte thir chuana Operation Ganga kalpuin mi sing ni don chu thir chu ani to heti lai hian na le chung ko thil wangin India mi zanga vel chu Ukraine hian anla chun zom mek ani ole khati zong kha tun tumatana international politics news kan han tar lan thei te chu ani